Thufingte bungriatna chang 23 chho vel atang khan a ni a. Khatilai inziak chu Mizo tawngah chuan Lalpa chuan a thil siam bul berah min din a, hmasanga a thil siam bul berah chatuan ata a tir te a din ka ni. Leilung awm hma rengin tuifinriat la awm hma daihin ka piang tawh a, tuikhur tui tam tak la awm hma daihin tih chungchang vel kha a ni. Hei hi hemi hi tu a sawina nge tih khan a rawn eng lo a ni, a rawn zawt a ni. Zawhna that thufing te kan tih hi Mizo tawnga an rawn leh chhuahna hi chu English atang ten a ni tawh thin a. Ih Ivrit-ah hianin hei Genesis kan tih te pawh Bereshit a ni ta maw? Ih Sefer Bereshit a thu a bung a bu a bu hming pawh Exodus tih te pawh Exodus a ni lo ih Shemot a ni hming te bu a ni. Ngatinge Exodus tih an rawn sawi daih na chhan kan tih chuan Gentile te mil tura an hriat thiam theihna tura eh Khakhamim 70 rual te khanin eh aw Talmai atana Aigupta Lalpa Talmai atana an leh sak mai mai kha a ni ta. Khatiang deuh khanin thil chi hrang hrangin rawn let tawh thin a ni. Thufing kan tih te pawh hi a chhunga thu te chu fing tak tak a ni e, mahse everything engtia ko engtinge ko ve kan tih chuan Mishlei tih a ni. Mishlei tih chu pakhat ai tam sawina a nia, Mashal te tihna a ni. Mashal tih chu tehkhinna tihna a ni. Tehkhinna te tihna a ni tih a ni. Thufing te a ni lo a. Thufing te tih kha chu English atanga proverb tih atanga an rawn an rawn leng leh kawi ki kual vel tawh mai mai a ni ta. Mahse Ivrit-ah chuan Mishlei kan ti a ni. Mishlei tih chu tehkhinna thu te tihna a ni. Heti laia Lal Solomona'n tehkhinna thu hrang hrang hmanga thil thufing tak tak a lo sawi chhuah a kha, a lo ziah khawmna bu kha a ni Mishlei chu. Maw Mizo tawnga thufing te bu kan tih chu. Thufing te maw Mishlei bungriatna ah pawh chuan Torah hi finna a ni a, Torah hi ka ka chhuan eng nge chhuan lam ni lo nakinah eh aw chhuan lam a ni ang chu chhuan lam in la nei theih loh tur zia khawvel mitin te Juda ho te chauh ah pawh ni lo ah hian mitin te chungah a innghat a chuvang chuanin chumi a sawina Torah finna Torah a sawina kha a ni. Torah chu leilung siam hma daih a awm tawh a ni a, leilung siam hma daih atang tawh a Pathianin a lo infiampui infiampui kan tih khanin hetiang a eng nge eng nge lo football anga lo infiampui ni loin a lo hlimpui aw Torah a han en thin a, a plan kha he khawvela mihring te leh khawvel awm dan tur a plan na bu kha a ni. A nun nunna bu ni a, khami a han siam a han a lehkhabu a han nei a a lehkhabu kan ti dawn a nia, a lehkhabu a bu ang ni loin a thu ang khan a awm tawh a ni maw Torah kha a awm tawh a, kha kha Pathianin infiampui nan a hmang tawh a ni, hlimpui nan a hmang tawh a ni. Khami hmang khan khawvel te kha a rawn siam chauh zawk a, mihring te pawh a rawn siam chauh zawk a, khawvel kalphung tur te pawh kha Torah zul zuiin kan kal chauh zawk a ni. Aw, chumi thu chu a ni Lal Solomona, Lal Shlomo Hamela khianin tehkhinna thu a rawn ziah khi a nalh dawn lutuk kan en chhin ang hun kan la nei em daruk leh min sawm pariat ania dar sarih hianin kan inkhawm dawn a. Halo Khawkhma Tikara Utvuna titen kawl a, finna chu Mizo tawnga an rawn lehna hi an leh ang angin ka rawn ziak a, a dik lo lai a awm chuan ka rawn sawi fiah tho ang maw. Finna chu a avin hriat finna finna chu a avin hriatna chu a aw a chhuah lo vem ni a rawn ti a, tlar rawn inhawnna pang mai hi a ropui a ropuina hi taka hi nakina min la vawlet theitu tur a ni. Enge awmzia ka tih chu hallo a rawn hman khi maw lovem ni a rawn tih takah khin hun lo la kal tur sawina a ni. Rorelna hmaah ngatinge Torah dan anga i nun loh tia Torah te chu Juda te tana in pek te in lo a mi mahse in tawng pawn khaw India hmarchhak ram kilkhawrah pawh nangmahni tawng ngeiin ka rawn tir chho a ni lo a mi. In kawt thlerah te a au in a au a ni lo ami? Tuna hnu, tun hnuah hnam bo in ni tih pawh in hre reng tawh hri, mi tam takin an hrilh zuah zuah tawh hnu cheuin ka ni lo. Juda ah chuanin tih leh dan leh dun te an ngah em mai. I tia chhuan lam i siam vel zawr zawr zawk a nih kha tia rawn khing let tu tur cheu a ni. Heti laia an chuti lo a, a leh a ling a, aw mi thenkhat ina an seng luh tawh a puh mawh tur an zawng a. Hetah bung 23 na chho velah khanin hei hi chumi khami a chu lawm a fapa kha lawm tia an englo kha kha lampang kha a kawk lo Torah hi a ni sawi chu Khawkma tih a ni aw Khawkma finna Torah chu a kinui pakhat kan ti dawn a mi a a a a enge amah kohna pakhat chu Khawkma a ni finna chu chu enge kan tih chuan Torah a ni ta. Torah chu kawtthlerah te i beng hriat turin i kalna apiangah a au loh loh a ni lo mi? A au loh loh lo vem ni? Tuna taka enge chhuan lam tur i rawn zawn leh tak a tihna a nih hi. Changhnihna Berosh Meromim Alei de Darech Beit Netivot Nitzava kawng sir ko sang chungah te kawng kawng thuamah te a ding thin a, hmun tinah i kalna apiangah kawng sirah i chhuah te pawn i hmu zel dawn a ni maw Torah thu kha chuvang chuan i haider thei a ni lo, haider thei a nakinah chhuan lam siam a ka ka hre ve lo tih theih chi a ni lo, khawi hmunah pawh i kalna apiangah a awm, i inchhungah pawh a awm, i almera chhungah pawh a awm a, i TV chhungah pawh a awm, i phone chhungah pawh a awm, tuna i phone a i lo thlirna ngei ngei pawh kha khang te pawh kha a ni vek a ni maw nakinah. Kha a au loh lo a ni lo, a au loh loh lo vem ni tia rawn khing tu tur aw. Liad Hasharim Lefi Karet Mevo Petachim Tarona Khaw tawn tirh kawngka ah khaw luhna kawngka bulah te ring takin a au a. Maw khawi hmunah pawh awm tih a rawn sawi na tumna ti mai ang hei Liad Shearim tih chu khawpui lun lai aw khawpui lun lai ah te khatiang ah khan eh khawi hmunah pawh Torah zirna hmun maw khatiang a zirna hmun Yeshiva kan tih te khatiang a mi kha a awm reng a ni chuvang chuanin hre ka hre lo ka hre ve lo chutiang chu lo inziak a ni maw tih pawh i theih kha a ni tawh dawn lo. Changlina, Elechem Ishim Ikra Vekoli El Bnei Adam, Aw nangni mihring te u, ka auh che u hi, ka aw chu mihring fate tan a ni. Aw, tuna mi hi ka sawi kha Judah te tan chauh pawh a ni lo, Torah hi, Torah ah hianin Gentile te dan tur, Gentile te zawm tur dan leh dun te pawh pasarih lai a awm. Tin chu mai bakah Gentile te tan pawh Mashiach lo kal hma chu a la tlai lo va, Juda a la in-convert thei a, Pathian Lalfa nihna khan a la tel ve thei a ni. Chumi tur chuan tunah hian, Aw nangni mihring te u, Juda te u a ti chauh lo a ni maw? Nangni mihring te u ka auh ka auh cheu hi ka aw chu mihring fate tan a ni. A duh apiang tan chhandam dik tak duh apiang tan maw thinlunga chhandam mai mai ni lo, thlarau leh tisa chhandamna duh apiang, thlangtu apiang te chu Torah thu ang hian rawn Torah hi chhiar ula Torah ang hian rawn awm ve ro a tihna a ni. Changana Havinu Petaim Orma Ukhselim Havinu Lev Aw nangni mi mawl teh u, remhriatna hi lo hrethiam teh u, nangni mi a teh u finna thinlung nei mi lo ni ro, tunah Torah zir thiam lo mah ula, Torah kan tih chuan Mosia lehkhabu panga te maw, Torah zir thiam lo mah ula, Hebrew a Ivrit te thiam hrih lo mah ula, A nihna takah heti lai mashal teh khinna thu a rawn pek ah chuan mi a ang level, mi mawl ang level ah in ngai mah ula Torah in zir chuan mi fing eh in la rawn ni dawn ni maw finna thinlung nei mi lo ni rawh u a rawn tih a rawn a tawp a rawn khaikhawm zel a ni. Remhriatna nei lo mah ula engtin nge Torah hi ka zir ve ang zir chu ka duh lo a Mahse, zir dan pawh rem pawh hre lo kha han chhiar hmasa tawp mai ula, hei hi thil dang zawng zawng a ni lo, sakhaw dang sawina a ni lo maw? Pathian kan tih hi khawvel Buddha, Buddhist sakhua Pathian betute Pathian a ni lo, Israel te Pathian a ni hi. Engatinge Israel te zingah chuan ka tel ve mai lo ang tia harh chhuah hun a ni. Khatianga, khatianga In chhiar phawt chuanin zawih zawih in remhriatna engtin nge remhriatna engtin nge tel ve theih dan tur, engtin nge chhandam nih ve theih dan tur tih kha remhriatna te Torah atang hian in a rawn in rawn hrethiam dawn a ni. Changrukna Shimuki Negidim Adaber Umipetach. Sfatai Meisharim, ngaithla rawh u, thil tha tak mai ka sawi dawn a ni, ka thusawi te chu thil dik hlir a ni a, a ni ang. Ngaithla rawh u, Torah kha a au in a au kan tih kha maw? Tianga chhiur kan chhiur ang deuha kan u leh nau te mi dam tak kan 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 khawva ni hleinem maw a dik tak chuan hetianga duh chuan everything yo kan thianpa sawi dah takin everything kan thiam tawh a Hebrew kan thiam tawh a inngaihthlak zel zawk a kha a ani hlawh thlak zawk alawm maw every rabbi ho shiur te maw an Pathian thusawi te ngaihthlak a chak awm zel awm mahse khatiang lo khanin Tuna hemi bung leh chak a mi ang chiah mai hianin kan u leh naute hmun hrang hrangah aw keimahni tawng hriat a chhandam an nih ve loh kha an hlau a ni. Chuvang chuanin YouTube ah te, WhatsApp ah te, Facebook ah te aw kan inhrilh mawlh mawlh mai ni kha kha a ni. Chuvang chuanin ngaithla rawh u thil tha tak mai a ni kan sawi hi. Kan thil sawi reng reng te hi thu dik hlir a ni a, chhan chu Torah thu a nih chuan thu dik hlang a ni. Torah emet kan tih kha maw? Torah chu dik a ni. Mosia chu a dik a, Torah pawh dik a ni. A Torah pawh a dik a ni kan tih thin kha. Chuvangin hetianga kan sawi te hi thil dik hlir a ni. Chuvang chuanin ngaithla peih lo duh suh u. Chu aia thil dang pasal tha ngaihthlak mai mai te kha an i hlawhthlak loh zawk. Mitin kan tawp ni tur kan hre thin si lo. Changsarina ki emet i hege khiki vetuavat sfatai resha. Ka ka chuan thutak a sawi chhuak ang a, suahsualna chu ka ka hmui tan thil tenawm a ni. Chu chu Torah kha, Torah a chhunga thu zawng zawng mi tam tak chuan dan hmang a nung an nia Juda te chu dan dan kha an haw hlur mai ni. Dan hi mihring min khalh ngiltu, mihring heta awlam haba Pathian hnen thleng Pathian lal thutthleng thleng a min khalh ngiltu tur chu dan chauh a ni. Chu dan chu tu siam nge kan tih chuan lehkhabu-ah Torah-ah Mosia kan tih hmang khan Pathianin thu pehin a lo ziah tir thlep thlip thlep a, chung rawn cancel a, dan rawn cancel tu chu Pathian hmun thleng phat lo tura inzirtirna a ni. Chuvangin Pathianin a heti lai a mi min lo pek dan 73 awm maw a vaiin Gentile te dan nen 120 lai awm hian hei hi thu dik kawng dik a ni a chu chu ih Pathian in a hemi tuna kan bung leh chang chhiar ina a rawn sawi a rawn auh pui dum dum kha a ni engmah thil dik lo a awm lo a khatiang kawnga i kal phawt chuan sualna te khatiang kha a awm dawn lo a ni maw suah sualna chu ka hmui tan thil tenawm a ni khatianga rawn khatiang tawrah nunpuitu tan chuan khatiang zawng zawng te kha thil tha lo khawvel ina khawvela thil tha lo in thil tha lo leh thil tam tak thil tenawm tak tinreng in hmun a chan mek lai hianin min chhan chhuak tu tur chu tawrah chauh hi a ni min venghim tu tur chu Changriatna Bechedek Kawl Imreifi Ehin Bahem Niftal Ve Ikesh Ka ka a thu thu zawng zawng te chu a fel vel vek a ni. Thukawi leh beng thla lo reng reng a awm lo. Tet pakuana changkuana Kulam Nekhokhim Lamevin Visharim Lemochei dat hrethiam te tan a fiah vek a, finna hmutu te tan a dik vek a ni. Tunah ih in la hrethiam kher lo maithei an chhiar mo la amaherawh chu in chhiar rei te in mahmi kan te in chhiar thuk poh leh in chhiar thuk poh leh a fiah mai dawn a ni. Maw in han chhiar anga hei chu heti laia in thu lo hriat tawh te nen khanin a dal a dar a dal riai mai thei a ni aw Pirke vawt ah hian in tehkhin a thu mawi deuh mai in pe a naupan laia thil zir eh upat hnua thil zir chu lehkha ziak hnua thil ziah ang a ni chhiar dawn mah ula chhiar hleih theih lo ni maw ziak hmasa nen khan in pawlh chuat mai a tlem a tha lai deuh laia thil zir tan chu thil ziak tawh hnua nawhreh kan nawr e a maw chumi hnua ziah nawn leh pawh a chhiar theih rawi rawi mahse ziak hmasa kan nawh reh taka kha a thla la rawn lang ruai ruai mai kan zuk chhiar leh thei thin a ni. Chuvang chuan a la fiah tawk lo a ni. Mahse naupan laia thil zir chu lehkha phek a lehkha phek vara thu ziak angin a fiah a ni. Chu chu enge sawi tum kan tih chuan tuna mi kan chhiar lai ang khan kan thil tunah hian chhiar tan ni ta ila Torah te zir tan ni ila thil dang dang kan lo hriat tawh na maw eng thu thlung thlung emaw ni a hlui a thar a a a beinawn i a laihawl te khatiang kan lo hriat na tawh ah khan kan lo khatiang zirtirna kan lo dawn tawh khanin a ti fiah lo ruai thei a ni a ti phe ruai thei a ni amaherawh chu zir rei poh leh a chhung thu thuk kan zir thlen theih phawt chuan maw kan finna hmutu kha kan lo ni dawn a tawpah chuanin pui leh khata Mizo chuan kan kan buai pui kan buai thlak thin chu Bible i chhiar chhuak tawh em Bible i chhiar tawh em tih mai mai te kan ni lo chhiar ringawt kha ni lo zir tur a ni maw heti laiah hian enga tinge tin ti hi inziahna chhan Nga tinge tin ti lo hian a kim tho ni lo ami tih khatiang kha kan zuk chhut neuh neuh chuan finna heti khami phen khami tin mai mai maw every chuan ve tih phenah khan thil a lo awm thin a ni. Hawrawp pakhat pawh hian awmze nei lo a awm lo a ni. Chuvang chuanin finna turu buru lehkhabu ni tawp mai ni. Chuvang chuanin inchhiar tam poh leh inzir tam poh leh thawnthu bu chhiar ang ni loin maw lehkha zir ang a tilai hian ngatinge hei hi a inziah ngatinge hei hian a sawi tum khatiang zawng zawng kan zir chhuah chuan kan fing em em dawn a ni. He bung changsawmna khu Musari ve al kase vedat mekharut nivkhar ka zirtirna te dawng rawh u tangka te ni lovin Tin, finna chu rangka chak duhawm mi ai pawhin heti he leia he lei rohlu mai mai sum leh pai aiin he Torah thu chhung thu khi Torah chhung thu finna hi a thukin a hlu zawk a ni. A chhan chu he khawvelah pawh dinhmun tha sum leh heti bung leh changah tho in a rawn sawi dawn a, sum leh pai pawh hemi hmang hian i rawn nei thei ni duh chuan Tin, chu mai bakah i aw lam haba chanvo tur, i khawvel lo la awm tur, nakin nakin thlarau chanvo tur pawh kha Torah thu khan i zir i i lei chhuak dawn a ni. Aw. Finna chu changsawm pakhatna Ki tova khawkma pninim vekhawl khafatsim velo ishvu ba. Finna chu lunghlu sen mi aina tha zawk si a. Duhthusam theih thil zawng zawng pawh a hen zo a awm lo Torah that zia. Kan sawi kan han chhiar a, lehkhabu mai mai lo enge that vakna tiin kan hmu mai thei mahse hi a chhunga i luh poh leh a that zia aw a that zia kha i hmu thei dawn a ni. I awih loh chuan chhin ve chhin rawh. Saw pahnihna Um, a tlai tawk a, ka la hun tep a, chuvang chuan a Mizo tawng chauhin kan chhiar ang a. Kei finna chuan kei finna chuan ka ka chenna a remhriatna ka siam a, ka chenna a remhriatna ka siam a, finna leh ngaihruat thiamna ka hre chhuak thin. Chang sawm pathumna Irat Adonai Sinatra Ge Vegaon Vederech Ra Upi Ta'apukhot Saneti Lalpa tih chu sual huat hi a ni. Chapona te, uan thuana te, thil tha lo chinna te, tawng chaltlai te hi ka haw tak zet a ni. Sawmpalina Li Etza Vetushia Ani Bina Li Gvura Remruat leh hriatna dik hi ka ta a ni. Hriatthiamna ka ni a, chak tak ka ni. Saw pangana Melachim Yamlikhu Yimlokhu Veroznim Yekhoku Yekhokeku Tzedek Kei mi hmangin Kei mi hmangin Torah hmang khan lalin ro an rel a, Hotuten, milian hoten rorelna felin thu an ti tlu thin a. Maw mahni ngaihdan mai mai rorelna kha ni tawh lo ni chu. Pathian dan in Pathianin chutiang khatiang chu ni tur a ni tih hmang khanin ro an rel chuan engkim kha a dikin a a a a a tha dawn a ni. B Sarim I Yasru Undivim Kol Shoftei Shoftei Tzedek. Kei hei chu ka chhiar zo tawh a. Ani ohavai a hei u Meshakharai im Chauni. Mi hmangaihtu chu ka hmangaih a, thahnem ngai taka mi zawngtute chuan mi hmu ang. Mi hmangaihtu chu tih chuan Torah hmangaihtu, Torah zira, Torah dana nunga, Torah ṭihtu, hmangaihna leh ṭih chu thil hla hran daih ang ni mahse thuhmun a ni. Torah hmangaihtu chu Torah neitu, Torah min petu pawn min hmangaih dawn a ni. Pathianin min hmangaih dawn a ni. Aw. Aw sher ve kha vaw diti hawn a tek ut daka hei tuna na che ka sawi chek a. Sum leh ropuina ka hnenah a awm a ni. Torah thufinna atang chuanin phakarna lampang a ni lo. Torah chu Pathianin a mi duh zawngte chu malasawmna thu zawk a ni tun kan sawi hi. Sum leh ropuina te ka hnenah a awm a, a ni sum leh felna tlo tak mai chu tih kha. Eirukna hmangte dik lo taka mi ina thil leh sum leh pai hausakna neih chuan a tlo thin lo a ni. Mahse Torah atanga dik taka Pathian ṭihna nena i incheng luh te chu a tlo dawn a ni maw? Sawm pakuana Tov mi pri u mi kharuts u mi paz u tvuati mi kesef nivkhar Ka rah chhuah chu rangkachak aiin a tha zawk a, a ni rangkachak tha mi ai pawhin ka lak luh chu tangka raw tha mi aiin Torah ina a hrin chhuah reng reng Torah ina hrin chhuah reng reng mahni mi rinawm nihna te mai bakah thlarau thilah te mai bakah chhungkua te pawh khatianga Torah ṭih mi, Torah hmangaih mi nih chuan a rah chhuah chu engkimah ni hlawhna a ni dawn a ni. Tangka chak te, lunghlu sen mi khatiang thil ṭha ai pawh khanin a hlu zawk a ni. A hlutna teltu chu midang an ni lo nangmah bawk i ni. Sawmhnihna, Borak Tzedek a A halek be tawk Netivot Mishpat, felna kawng ka zawh a, rorelna kawng takah felna kawng Torah ah chuan dan bu kan tih tawh kha dan leh dun a awm a ni. Heta lai hian chung zawng zawng chu rorelna kawng a ni a, chu chu felna vek a ni a, dan Torah a thu inziak Torah a tih tur tih loh tur inziak kha felna a ni. Chu chu lo mahna ka thianpa pakhat kan ti ti mai mai na eng nge nang i ngaihdan i sakhaw mi deuh nih ngei duh a sakhaw mi pawh nih ka duh lo mah ka ngaihdan in chuan fel takin awm ila a ti a fel nai tih i ngaihdan a fel nai tih kha tawrh a in a sual vat tih kawng a lo sawi hi a ni mai thei em tih kha ka ngaihtuahna khan a rawn lut a ni chu chiah chuan mihring hian fel kan tih te hi tha kan tih te hi keimahni thinlung duhna kawng mai mai chauh hi lo ni thin. Chuvang chuan felna i hre duh maw? Thatna thil tha i hre duh maw? Thil tha lo i hre duh maw? Chu chu Torah hian en rawh. Torah ina tha lo a tih chu thil tha lo a ni. Torah ina tha fel Torah ina thu min pek thu min pek zawng zawng te hi han en chiang la thil tha vek a ni. I tluk lohna tur a nih phawt chuan thil tha vek a ni. Bung sawmhnih pakhatna Liankhil Ohavai Yesh ve ve Awcrawta Awcrawte hem ama le mi hmangaihtute chu sum ka rochun tir theih nan leh an robawm te ka tih khah theih nan maw chu malsawmna keng tel zel a ni Torah kha chuan bung 20 chang 24 na Adonai Koneni Kanani Rashid Darko Kedem Mif'alav Me'az, Lalpa chuan a thil siam bul berah mi din a, hmasanga thil siam bul berah hei hi hemi tak hi a rawn zawhna lai tak kha a ni. Chhan chu kan sawi tuang khanin hemi Torah thu that zia kha a tir atanga a tawp piah lampang thleng daih tur a ni. Awmzia chu Torah hi Pathianin a siam phawt a, Torah a nei phawt a, hei tunah chuan Adonai kana Koneni a tih hi eng awmzia kan tih chuan Pathian chuan min lei a a tih hi aw Pathian chuan min lei a Reshit Darko Reshit tih chu tir Darko tih chu kawng aw a kawng a zawh dawn tirh awmzia chu he khawvel a siam dawn tirh hianin Torah kha a lei a a lei tih chu a nei a aw a din phawt a tichuan Khami Torah alpi Torah Torah hmang khan khawvel kha siam ta zawk a ni. Ki meolam ni thumna ki meolam nisakti merosh mikadmei aretz chatuan ata chatuan ata a tir te a din ka ni leilung awm hma rengin aw mi in Torah ah khan safek an nei palh ange rinhlelhna an nei palh ange hei Torah hi mi tu tu emaw ziak mai mai a ni lo maw chuvang chuan finna zik tluak a ni leh lo ang chu ai chuanin eng thuthlung lei hawl pawh kha a rin tlak a awm daih zawk ang tih khanin ngaihdan a lo nei mai thei mahse ni lo. Lalpa chuan, Pathian chuan a thil siam bul berah a din a, aw, a tirin Pathianin lei leh van a siam a tih ai pawh khan a hmasa zawk a ni. Aw, kha mi a tirin tih te kha Torah atanga rawn siam chhuah zawk a nih kha. Chuvang chuan hei hi eh rinhlelh rual a ni lo va maw khawvel thil awm thei a fing a nia khawvel a finna hi fing hlawm a ni enge awmzia kan tih chuan ruah mai mai pawh kan chhut ngai miah lo ang chu tawrh ruah sur buan buan an inawm kan ti mai thei mahse ruah hi engtin nge chung lamah chhumah khanin maw boruak zam chiai chiai khan heti khawpa tui tam hi awm a awm theih pakhatna chuan thil mak a ni phawt mai a ni a pahnih lehna chuan Ruah tui tlak tam zia hi luiah kan kal chuan maw tunah te pawh tui tui lian bur bur ah mi te pawh an tla hlum a nih kha. Tui tam zia tam zia kha lui pakhat ringawt ah pawh khatiang kan en chuan ngati nge khati khan a rawn tlak hlup loh rawn tla hlup ta se chuanin khawvel hi a tlo dawn lo lutuk maw khawvela in tha ber ber pawh kha khatianga tui rihna nei tam lutuk kha chuan rawn deng ta se chuan eng anga in tha tlo tur ang rin pawh kha rawn deng chim hum hum mai dawn a ni. Mahse Pathian chuan fing takin chuti zata sang an a tui hu ang an thlawh chhoh chuan hetah tui angin an rawn in sawr khawm ang a, an san tawh em avangin an rawn tlak leh na a mal te te in an rawn tla leh sing sing ang tih a dan aw khuk Kei engtinge tlai khan a rawn ziah kha khawk ka ti ni maw dan khawvel dan a lo tawve a lo a lo dah tawh a ni thil siam hetiang nature thil reng reng ah pawh hian khawvel pian tina ken reng reng ah pawh hian dan an rawn nei thlap tawh a ni aw ruah a nih chuan a hlawmin rawn tla hlup thiang lo te reuh te te in tui mal far te te angin a rawn tla cheng cheng tur a ni. Pawnah pawh mihring chhuak mahse tumah deng na dawn lo a ni maw? Khatiang kha an dan a ni. Khang zawng zawng kha kan ngaihtuah tawh ngai em? Khang kha Pathianin khami finna kha dan kha a ni a sawi chu. Khami dana kha khawvel thil lungpuiah pawh dah ruah mal far ah a far tur ah pawh dah tlang ah pawh dah hnim ah pawh dah khawvel zawng zawng theiin en teu mihring te hi dam sawng sawng rilru dam hahdam kan ngai thin tawh rawh kan taksa kan kan ei tur te a hrisel a ngai a ni mihring hrisel tur chuan chung chu rawng ringawt ah pawhin khatiang khat keng tel a ni maw a hre duh leh zir duh khatiang a finna nei tak tak chuan in hrethiam ang thil hringah hianin hriselna a keng tel a ni aw thil pawl chuan rilru hahdamna a keng tel rawng pawh hian awmzia thuk tak a nei psychology lampang zir chuan in hrethiam ngei ang mi thisen sang nei chuan rawng sen lampang a a in te kha chei kha a tan a tha a ni maw khatiang khanin a damna tur a ni khatiang chi hrang hrang kha a ni Pathian hianin khawvela khaw khate va kan tih khawvela khawvel pian kina ken tel thil dan ah pawh hianin dan thuk tak a lo awm a, chung chu finna a awm a ni. Khami finna kha kan hriat kan zir tak tak chuanin thil dangah zir a ngai lo, kawt thler ah au loh loh maw ka kalna piangah au ka smart phone ah hianin a ni a awm ni aw khawi hmunah pawh awm a ni Torah kha chuvang chuan u leh naute u he tilai thu in rawn zawhna aw kawp te a rawn zawhna a nih kha tiraw tilai thleng kha kan zir anga chhan chu hei ka kal mek a min chhawm panga chiah ka nei min kha kan ti eng pawh ni se i zawhna chu ka chhang ah che ka ngai anga tikhan Torah a sawina a ni hetilai hianin mihring sawina a ni lo a thlarau sawina a ni lo a thil dang sawina a ni lo Torah finna Torah sawina a ni kha kha a ni. Chiang em?